Lingji chuan company lambuai na chu Jaomeng chu shilin Jaomeng chuan yan chu angai tua hmel hle a vice president Jiang chawin apui thei thu te soin afapa nen khan chan thata kan ni hmel boka biak sak turin a shela Jaomeng chuan classmate hlui chawan ni thu in lo changa aril ru ero akal thui ve hle thung Lingji ho tur chu pon thleng thla in Lingji chuan chan thatak ni adu thu te soin Jaomeng po chuan in hong takin alo pom ve thlapa ril ru tlang le changanga ni boka ama an bo rak te kha chu a she chang to meu law yan le jang je te pu pul khelin chong kam mei nei deuh tak tak chuan chong du nin yan chuan Jaomeng chu do ka na in rem siam ne na in pek mai mai chi ani lo thu te soin jang je po chuan Jaomeng mangai na ko nga chuan tu main an dan thei lo thu chu alo soi ve boka yan nen chuan anin mil le ral china chan chatak in el taxi ya an chuak der atuk zinga Jaomeng a tho chwa ve meu chuan yan chuan thut khom na lama lekha in felin alo boi hle to a chawkalama sister hua pon a coffee pek tur lo siam mekin Jaomeng chuan pan phei watin ama chuan a pek tur thu awa shela sister hua po chuan lo nui sakin Jaomeng chuan a keng phei zuya yan thut na bula thut pa chuan coffee chu dokana chuan da in yan chuan lo ngai sak mai lawa a hnu deuh chuan in thlashung deuh hian zan lama khoya nge kal zotin alo ho lowin a sha a yan po chuan a thian te nen anin hmu thu lo soi ve mai bokin Jaomeng bok chuan soi bel le in nimin lama Lingji in a tlo thu le an ti ti dun thu te a kumza te zotin an mani aya upawaka arin lo thu le a mel tha in a fel zia te chu a soya yan chuan Jaomeng en pa anui sokin angai ven thar rawin a sha thu chu a soya Jaomeng chuan Lingji chuan ama yan chu angai na ani ti soin chan chet taka a oma hmu du lo thu le tu emongai tua thei tu tur angai thu soin chunga chuan Lingji chu ata na that berarin thu chu a shela azam hle bok yan chuan a thi kem ni ti lo zo chatin bialnu anei chu adu em ni ti in a zo zuya Jaomeng in a chana tur po lo pot chat le in bialnu nei ta po ni se ama le Jaomeng chu an ni na ngai an la ni reng tur thu soin coffee in tlema thil dang ei tam tura shilin company lampanin a chwa san zui tak ngal Jaomeng chu children welfare center lama kalin no pang ho nen an hlim tlang le hli a mi skin khan lo kawin kongkalama chhuak phein Jaomeng chu mudu tu wanom thu shilin an center ra an director liniu lina ni thu le thil tam taka dunei sak to thu te rampon na a om char char nuwa lo let le ani thu te shilin writer ve thawani a no pang ho story a shilaya mu thu le angai ven zong ani awanga a byak du thu shilin Jaomeng po chu hlim taka nui chung chuan alo bu ngat ngata yan le Mr. Ling te po mun pakhata ron lang do nin thingpui an in do na Mr. Ling chuan thingpui siam chu a hne so in yana in tir po chuan yan po chuan danglama ti hle a muan na pe hialina in sha ti ti chho do nin yan tan chuan muan nei chu thil har sa taka ni arin thu te so in yan po chuan company en kol chu al sam taka ni lo thu chu alo sa ya Mr. Lingan boina ato ka ni chuan engwanga puina ngen mai lo nge ani ti te zo tin yan chuan a project ma sabera changa a puina angen ngala ni chuan thiam lo lutuk angalan adu lo wang tia changin Mr. Ling po chuan nui chungin alo thlo ve mai vice president Jiang lama pakayin an chan na lam in an lo thu le chan om lova a pui lo tur thu te a shilfia a yan po chuan a sha thu lo soin kong chan ve chau kala engkim nei ani bok nen a hwa chan ani arin thu te chu a soi ve bok Mr. Ling chuan thuron chatak taka pe suya padam dup mai le rin tlak taka ni boka yan chuan ngai na viau Vice President Jiang po chu Shanghai din tu zinga telve ni thu te apa po voi tam taka be chin thu le zung nget tak akaya wanga daudari lo chu a chat ber thu soin yan po chuan alo ngai tharana mi padik tak tan chuan hun cha nga angai hun a om chin thu te shilfia dab dapin yan chuan a hne na in peturin adu emni ti alo zot ve bok Mr. Ling chuan tlang tak main tuna tan chuan alakhin phak don lo thu le board lamin in balance taka company akal theina na anda mai ani thu shilin nget taka akal theinan man mo lo sham turin a shil boka
thuron chatak taka pe a yan po chuan a thuron chu atana hlok ti sha in mun takin a ngai thla a project atana thil changkai tur taka shil te chuan lom thu a soi mol mol bok Jaumeng le director Lin te po in mu in an ti du na no pang hau thon thu ngai nom tak taka shil chhin awang te chuan lom thu soin Jaumeng chu thin nu thatak mi hmangai thei taka ni arin thu te Jaumeng po in mi skin soi manga kumsom ni chung te meu children welfare center ta na ain man to na ama chuan mangai na anga zo kang alo ti ve boka Director Lin chuan a story shil chung chang te chu zo chawin a nei dan te nen Jaumeng po chuan chen khat chu TV lama pek chwa tur ani anga an mani lam pek ani thu le a chenero ama pwa liaw liaw wa ati ve ani thu te shilin an ti dun mol mola Jaumeng in fa anei ve tuem ti ya zo chuan Director Lin chu a melangui nga la chan har sa ati kher maya Jaumeng po chuan shathiamin nuam lawati hle a ma se director Lin chuan changin pakhat nei thu le ma se a mule to lo mai thei ti in thu danga apakai pui ta dai boka anin ton dan chu khwanu rat ani te ringin director Lin po nu chale fel takalo ne ve bok nen Jaumeng po avoi khat mu na a an lo thu asoya an welfare party na tura asom ve bok Jaumeng po chuan director Lin chu a mu nu angalo ti ve cha bok Director Lin bok chuan a story te chu la khoma petura ti in publisher ne na alo thelu saktur thu a shila Jaumeng po chuan chutiang alo la ngai to ngai lo thu soin a hlim hle boka an voi khat in mu na mani se anin ngai na ngal hle yan po boy taka na thokin ngai to na thara se nga ale khabu ena chuan lemziak moi tak mu in chu chuan ngai to na thara petabok Project Management Department how chu meeting nei pui ngalin stadium project thar chu a mu tir hloma lingji chuan yanun project ka sumle tha tam takan seng ral to a project thar khoi nga chu a chabera ni lo ti in alo nyal dewa ma se ya ne ro in angai to na a so son du lawa yanan chu jangje en kon tur ani thule ama lingji ngei po chu pui tura shilin king yan ne na chuan an department member te information petura ti in puitu tur asiam shan tur thu te asoi zui bok ana thodan chu rangle ne theilo ani thu soin chumi tura in siam rema thataka thok turin a shil bok Jaumeng le Dr. Zhao te po coffee pakhata in mu in Dr. Zhao chuan engi an to ti te chu alo zo thwaya Jaumeng chuan a chalu tuk to ti lo shilin Dr. Zhao chuan lekha a pe zuya chuta chuan anu treatment lang na tur hmun khovel hwa po a chale technology nei chatak tak an ni thu te a shil zui bok Jaumeng chu alom kher mai enve ngalin USA Germany le Switzerland te an ni a Jaumeng po chuan anu chu an enkol theyang mo ti ya zo tin Dr. Zhao chuan 100% in chiang lo ma se alo bera kumra tal chuan enkol thei chin thu a soya rampon lama a classmate chin te po abya kwa thu le a cha chwale theina chance chu za a somli lai ni thu shilin Jaumeng chu a hlim hle a lekha po chu in lama en non le tur ra hon dilin Dr. Zhao po chuan nui chungin alo bu khum ve ngal lingje po jangje office a file poi modu te petura kalin jangje chu ama ai zongin abe chale a ma se jangje eroin azia sha chen mel takin alo ngai ven du vak lo thung in lama Jaumeng ho po chuan an uite big eye se chu adam chalawem ni ti in an chhuana lama ain fiam pe meu lo thu te sister hwa chu a shil mol mola sister hwa po chuan akum lam alo upave to bok nen ti in vetilama shwai turin alo ron ve bok chawkalama anin zui pheinu chuan Jaumeng chuan zakdeu tak hian sister hwa ne na chuan yana do ber beef noodles kha siam dan zirtir ve turin ngen zuya sister hwa chuan a hun pum mi ta na mang chin ani a anni po an du te chuan a siam sak thei reng thu chu alo soya ma se Jaumeng chuan ama nge in siam sak du thu chu alo shil thung sister hwa po chuan shethiam taka nuin uluk takin anin zirtir zui ngal yana office bang po inaron lu rol chuan beef noodles rim chu sha in phur takin sister hwa kawin beef noodles asia mimni ti chu azol zuya
Zhao Meng chuan run choi chuak in a siam sak thu run soin dawhkanah chuan na chhawp zui a yan hlim hmel pawh a reh zui deuh ma se thuthla in a ei zui a Zhao Meng chuan a tuyem ti te lo zawtin tui ti viau ma se a buk khum hmut ringot sister hua ron kalpo in Zhao Meng chuan ei rong bola thiam rin lo thin thu le ma se rin ai taka a hne so thu te thil zir tir nuam tak ani thu te a run soya a run fak zui luama Zhao Meng pawh a lo nui ringot chaw kalama plate dang lak sak le tur a kal lai chuan yan chuan eng thil nge phut let a nei ti chu a lo zo zui ta chat Zhao Meng chuan chut yang wanga ti sakani lo thu chu a lo soi vata alung oi lo viau ma se a in sum ve changa a nu deuh chuan a nu bok soi le in tlo adila yan chu thin rim taka a chopstick da thla a por thu soin in chung lam chu a pan ta ngau da ya sister hua ron kal le po chuan mak ti viawin Zhao Meng hne na ero a siam tui hle thu in a lo fak ve sham thung zana chuan Zhao Meng po anu en kol na tur dam do in chan chim te azir chang ve meka jang cheyan ron texin atuk lama thil ei puya a ron soma Zhao Meng chuan a boi thu a lo shil thung tuk ver bula phein ngoi reng le kho har mel takin ar silang te chu a thlir zuya yan po coffee in tura boi pui lai chuan a mi thla a Zhao Meng chu hmu in a kyang a lo kala nga in a lo kwa vong vonga ma se coffee sori chuan ron ti har thutin a hoi boi viau mai atuk lama Zhao Meng thau chuak thla chu sister hua kongka atang ron lu chuan pangpar bornal tak hi a ron pe a jangje hne na changa ni thu chu a soi nuwa a kal san le mai yana office kal tur pon Zhao Meng pangpar king a ding chu hmu in atum le muk to a Zhao Meng chu in soi fia ve tu ma se ngei om taka chu tiang ti angai lo thu lo soin anun chu chen turin a shela Zhao Meng in anu chungchang soi pui tum po chuan ngai thlak sak du lovin a chwa san zui mak office a mek lai chuan jiang je ron lutin yan chuan a project chuan ati boi lo vem ni ti in lo zot khowa jiang je la chuan eng thamma ani lo thu lo soin sofa a chuan a thu zuya yana project thar tur chungchang chu an soya vice president jangan asha thuna engtin nge atiang te ya jiang je na zo chuan yan la chuan osam deuh hian board meeting nei ma chu angai dan kala shebik lo alo ti ve mai Jiang je chuan tlang taka shilin an poisa tlak cham na nun bera chang khan film khurangai thu le apa chu experience nei to anya ama kal tlanga atilawani chuan engma ati theilo tur thu soin a in ring tok le chumi nuwa Zhao Meng in apang par pe kha adu empty zot le in yan la chuan chu amanen enge in zoom na anei alo ti ve khawa Jiang je po chuan ni take I boilo na tura ni lo ti in Zhao Meng chu nei tuma chan la ngei adu thu bok chu a soi le a le pe le tuma ni chuan fair taka anin el tur thu te shilin a chwa san zuya kingya na ron lu zui ve bok yan chu welfare center lama changa somna adon thu pe in Thanksgiving an man tura mi lo ni a charity fund an chhun lu ve chin ba ka kumtin apa po akal zia thu chu soi nuwa a chwa san ve le mai bok ji tong ron langin Zhao Meng ngakin an college ko ta chuan alo thu a Zhao Meng po reivak lawa ron thleng zuin ji tong chuan an thesis lo za sak ve te chu alo pe ngal thwai ya Zhao Meng po chuan lom thu lo soi mol molin ti turanga le tuka wanga hun anei ngang lo thu te alo soi ve luam ji tong chuan mi pa mel chatak takin an hwal wanga ni lo mo ti alo chai fiamin Zhao Meng ero in chutianga ni lo thu chu alo soi chu la ji tong chu chule nakin thu tak deuh hian ama chau chu a ol to tho soin a ril ro ha me le a Zhao Meng chuan a chan lo zot wata ji tong chuan ani chu TV station a thok to a yang ji la a pate soi puina in internship ti na tur nei to boka ani chu college an zo nuwa po ama ba ka en lo big zia te internship ti tur po in an laina hnai te lo chu an lak ngai lo thu te soin angui viau Zhao Meng chuan rim taka a thoka ni pho chuan atana thatak na tho tura mu ngei rin thu chu alo shil ve boka ji tong chuan a thona hmuna lut ve thei tura lo biak sak tura ati kha alo biak sak ta empty in a zota Zhao Meng po chuan hlim tak hian Zhao jen alo biak sak tur thu chu a soi zuya ji dong po alom ve hle class an tlai don bok nen man hmu takin an tlan lu zui tak ngal
Shanghai company lama po thim thleng chuan king yan pon na thokin a tho pui nula then kha chuan ho tura run somin dinner eya movie en hawan rota king yan chuan na tho tur alanga thu alo changin next sa ani mai o ti in thashung takin alo nar hloma adotli a chuan kan ti nge yang ti in anin kalsan zuya an kal yama thirna lama lingji a dawhkan a hnala thok ve mol chu a hmu suya nui suka tho chuakin apan ta ngal coffee no ni chu keng phein a dawhkana chuan vada pa in engi ala thove a zo zuya lingji po chuan ila thok ve elo lo ti in thatak chuan stadium thar project ami tur le khapoimo adon tlai thu le chumia enfel thu soin atuk lama yan tan changkai tur thu le a hun lutak a sef tur thu te soin a en pui mol mola kingyan chuan pui lawin hwam hle a lingji chuan noi sakin na thok tura omtlai ve thawin ilom ni nge ni ya abik taka min pui du wang ti in kingyan po nui ha ka lai deuh hian ani lo thu lo changin a na chu ala zo lo nangin cholve hun te pu a omangai thu chu alo soya ani po chu dari a atuk lama ril ruthar nen thok zok tura shilin chol hadam tura thuron pe in chumi ma chuan a chau lutuk lo nan coffee chu in masa turin ati boka lingji po lo nui vele hakin tlem te a thole tur thu le chumi nuwa a thuron chu zoma lo tum tur thu chu a soi ve bok kingyan po chu nui ve sakin zam deuh chuan Shanghai chu engi a mudan te chu a zol suya lingji chuan corporation ro pui takani thu te soin a muna tho chu nuamati thu chu alo soya kingyan chuan a zo tum takaman lo ti sha in zam le dang ok lek lek hian a tho pui te chu engi a mudan ti in zot le a ama to ka anarvas ve tak zet reule ngal lingji po chuan an hne na changa thil tam taka zir thu soin abik takin ama kingyan hne na changa ati chuan kingyan chu alo lom ve le a coffee chu in dun zu yin anui ve suk suk mai atuk lama jangmeng chuan ji tong chu kyangjen hne na chuan a shwai tange ya ji tong la chu ala zam em zu ya kyangjen chuan pa ngai taka om tura shila nuin jangmeng po chuan mi thataka ni thu lo so yin apomani pho chuan kongtam taka apui zel thei tur thu the asoya Kanjen po chuan TV station a tho chu thil olsam takani lo thu lo soi ve bokin ji tong chuan jawming laka changa alo shat ma to thu te soi ve bokin a thei to pa chwa thei tur thu te alo soya Kanjen chuan a assistant na chang ma support tur ti in chumia chang chuan TV station lama in boy pui po a olsamanga a nu lama azia huna area danga atuya ni le a recommend thei bok thu chu a shila ji tong chu a hlim hle yang ji shil nga tumin pon lama phone mang turin a chwaka jaming chuan kya jen chu lom thu lo shil ve mol bokin kya jen chuan mithar amamo ve thau thu le alandana athwa ka chat mela ti thu soin jaming po chuan ama aya asmar dai thu chu alo soi ve boka an hlim hle yan po na sat taka a project thar tur chu boy puin in lama po a boy hle a proposal tur po zan rei lama a zo thei sham a tu ka office a lingji chu kawin a pe suya designer farm lam engi an anti zotin lingji chuan tho ho na chu designer tlem te chuan an du thu le an zinga pakhatero in a phurna lamani lo thu a soi thu chu a shila yan chuan tunge ni lo zotin chief designer american ani thu chu alo shila Aceman ti in alo changwat asha thule milar takani thute an soidana chuan chachung chuang takani thute po yan chuan lo soin mase adu zong thlan konga film khur takle thupek ngai na lem lo takani thu asoya lingji chuan lo hu phur dewin designer firm dang biak mai arota mase ya nero in angai lo ti in athil design a mu to achanga candidate chabirani thu chu alo soi thung mase adu zong chau apom china lingji chu alo hlau thong deu ya nero in a chan chen le angai na zong te lo la khom tura shilin a mu theina tur lo ngai to turin a shil thunga board meeting po an nei le ta a yan chuan a proposal chu sem kwalin stadium sak chung changa ni ti an sha chuan vice president jang chan te pani mul chuan an lo nya le chata thil hau tak le mi pui chan vau dai ani thu te soin vice president jang po chuan a senior te thu ron chu pom turin alo shil ve boka
ma se ya nero in stadium danglam tak sak chuan tourist tam tak te a hip thei tur thu ba ka an hlok na tur sang sang te soin director pakhatin danglam tak a satur chuan eng ang design nge a man don ti in a lo zot le heu bok yan chuan designer chu thuru ka ni thu alo soya thil chang lo le fia lo taka chuan eng tin nge rin na kan nga ngamang ti in an lo nyal kal le boka yan chu angoi mai du talo sum don na project chu poisa in khel anga ni thu le apoi mo ber chu bet ngam le ngam lawani thu a shil ve ta maka vice president jang nen chuan anin mel ran mai